Hei hetah hian ti hian khi hi All India Cycling Tour for Promotion of Mission Life Mister V Varte tih lo inziak a ni. Eh ka van lawm thin ve aw. Kan Joint Resident Commissioner te, Captain Ramngaia te, Additional Resident Commissioner te hovin. Kolkata Salt Lake Mizoram House ah hian Pu Jacob Lalawmpuia Resident Commissioner kaihhruaina in Mizo mipui ten min lo hmuak a, ka thlen phak ngai loh na tur vip room ah te duhsak takin min lo thlen tir a, tin a tukah medical check up ram ngaia leh Nuzo Mawi ten min neih tir a, vaneih thlak takin ka hriselna pawh a lo la tha a. Hei bike studio ah kan awm mek a hei eee pu Jacob-a pawh saw pheikhawk thar leh tum nge ni a tlan an aw running shoes an bun vel a a eng tha khawp mai a a ken lai phei saw chu eng rawng a nia a mawi ka tih zawng tak a ni. Chuan hetah hian eh nu mawi hian ih eng nge khah khawnge eh aw hei te hei min lei sak a ih ka tube thar tur tube vawi hnih ka umm ka puncture tawh avangin hei hi min lei sak a chuan glove nen min lei sak dawn a chuan ih ka tarmit tur kan en leh lawk dawn a ni sawtah tarmit pangai. Hemi a awrh chi ang chi mai kha kan duh a, heta mi hi chu a to mah mah bakah ka mamawh chiah lo a, a awrh chi ngei mai kha ka duh a, eh ka lawm hle mai, chhungte zar ka zo leh ta. Ai là ngal top mo e e okay okay oi tuna West Bengal Pollution Control Board a kan lut mek a Program an lo siam sak dawn a, hei an lo awm hlawm a zet a aw aw hei tunah hianin eh an interview dawn a ni tah hianin hei hei hi eng news nge ka hre lo va aha englo bengal in a inziak a news khawi lampang mi nge an dawn ni. Interview vel mek a ni e. Hei le Pollution Control Board atangin kan haw tawh a, ka hma mi pawh hi hlawk haw rem rem khawp mai. Ekhai kei pawh hi hei hetah nen vei lamah nen ding lamah nen Chuan ani pawh vei lamah leh ding lamah nen Pu Richard-a min kalpui hlauh mai ka lawm khawp mai. Mahnia va hawi fua fua e chuan ani in tawng a lo thiam bawk a, kan in Man dawn khawp mai Pu Richard hian min rawn zui lawh lawh se Bhubaneswar thleng tal te chu rawn tlan thei mai lo maw nia a nuam khawp mai hei a kan hlawk haw khawp mai kan lawm khawp mai. LZ a kal leh tawh dawn a kan thlah liam mek a nih hi e tluang takin tluang takin le. Kalkawng thui tak zawh tur a ni a, tawngtaina te kan hre zel dawn nia. Hei le Howrah Bridge ka zawh dawn tawh a hei pui khawp mai chuan sawtah khan helaiin cycle tlan kan phal lo a tia mahse ka in be pawp vak thei lo a an risk ve pawp pawp a. He lampangah kual rawn ti nge ni Google in min hruaina ka kal ve mai ka ti tawp a ih hei bak chu ka rawn kal dawn chuang lo a te kha ka an tia an bu ve nghut a min an nui vur vur a eh tourist he lampang mikhual ka ni tih min hria aniang min kal tir ve leh mai bawk a an fel khawp mai hei ti hian thlamuang deuhin he lampangah hian ka kal theih phah dawn a. Motor engmah awm loin hei ding ding lampang chu motor tam tuk hlawm tuk. Road roller ber kher hi chu smoke ve ila smoke ve tlat amah kha smoke zawk in ka hria tlang khu rum rum a. Hi le Bhubaneswar tih te pawh inziak tawh a National Highway sawmrukna a ang chho khawp mai. Balu tam ngei mai heta tanga KM sawmruk velah lek hian Bay of Bengal tuipui kha a awm tawh a a hlal tuk tawh lo a mahse motor kawng chuan KM sawmriat vel a la ni ang an tia. Boruak mel a nih chu KM sawmruk chu chuanin he lampang hi Bhubaneswar lampang kawng a ni a chuan khi khilai hi chu a mak ang reng tlang ram ang reng deuh ti hian tawh sawt lamah pawh sawn tlang a awm euh euh a tlem tlang ehh a awm ve deuh a nih he lampang pawh hi. Tunah hian he lampang pollution control board lamin min lo puak a chuan eh chaw min eipui dawn a ni anmahni style i duh zawk em a tia an tia aw ka tia an ei ve chhin rei rei a an an tam khawp mai helaiah pawh hian hei mi a lun khawp mai hemi chaw eina hmun hi. Thank you, thank you so much. Hei lampang ka tak luh tak tak dawn a niang chu ka ti mai a helai hi a han pui khawp mai a hei ahh vei lampang ah hian motor tlanna ka vei lampang ah sawn a awm a an tlan phei sup sup a chuan ka tlanna hi light vehicle lampang a nia mahse saw lampang ah sawn an tlan deuh vek mai a an tlan vak lohna lamah ka tlan keuh a. Lei a ni bawk sia chuan ding lamah hian hei he lampang a chhuah lampang zawng a tlan ho a rawn tlan leh bawk a lei thui tak leh lian tak chu a ni hmun thum ah a awm tawp mai a pui khawp mai a hmunah chuan pui tak a ni. Bye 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 bye. Arsa Mission Field Headquarter a rawn lut chiah e. Aw tunah hian Handagiri cave ah kan kal dawn a chuan hei eh Pu Bawlan min hruai dawn a eh a nuam dawn khawp mai helai hian eng nge kha nehla an lo nei a a luh thei em a tia a zawt a thei e tia hei kan han lut ve tawp chu nia a rem lo khawp mai mah heng hei aw min hau lem lo a an tlan ve tawp mai a ni hi khitah pawh hian a rawn tlan tho va. Tihian mipui nen a inpel suau suau mai a ni. Aw hei Pi Materini scooty kan han hawh sak a kem sawmkua pakhat chiah la tlan a a la thar tha khawp mai a kan Pu Tuangte an phal takin min hawh tir a an nupa chungah pawh kan lawm khawp mai a hei tihian kan khilai tlang vel hi maw. Hei Odia hi English ka chhiar thei duh lo Hindi leh Odia tawngin an ziak a ni a in ang khawp mai tawh BC pakhatna aw BC pakhatna ni hliah mai upa tawh khawp mai hi le an en ve dawn ni helai hmun hi eee khai a man hla leh dawn no entry in ti daih mai khilai chu enge awmzia ah e no entry e. Udayagiri tih ziah lai ni maw? Eh eh aw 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 nih hi. I lampang nen khan la nasa khawp mai midang pawh. Eh khai hei attendance a tha khawp mai. A nuam hle mai thla pawn la nasa. Saw lamah sawn a khawpui lampang khan a ni a saw highway sawn a tan tlang a flyover in. Bye bye le. Elzeta Bhubaneswar atangin a inkhalh chhuak leh ta a, tluang taka kal turin duhsakna kan hlan e. Vawiin lama ka kalna hi Daspala lampang ka pan mek a, National Highway hemi Raipur lam kawng hi a that vak lo vangin he lampang kawngah hian kal turin min ti a, khi khitah pawh hian tlang te lo awm a, he lampang leh liam ah daih hi ania national highway tak kha chu kal eh Katak lamah han let leh ngai a, tunah hian an kal vel ni chumi kawng pakhatah chuan an thingtlang kawng pawi tha khawp mai hei an lo siam tha leh a a eh an lo black top thar deuh niang hei a hmun thenkhatah chuan an lo siam mek a. Vawiin chu a nuam ang reng khawp mai a chho tlem tlem chho a awm a chhan chu tlang deuh a nia mahse sang lutuk chu a ni lova eh meter hi engzai aw ka tlan leh tawh aw meter zathum sawm meter zathum sawm ruk panga chu ka lo tlan chho leh a nih hi chhuk zawng hi meter zahnih sawmkua pali elevation hi sawmkua pakhat a nia average speed pawh sang tuk ta lo. Mahse nuam khawp mai hei a chu chu he lampang kawng hi kan kan zawh chin a tunah hian kem sawmnga vel a tlan tur a lo awm a ih enge heng tiang thingkung hi a awm zel a a zia phian mai ni a sang reng a vawiin hi mahse thingkung hi tam a thli thaw a nuam phian mai. Ka hma mi saw highway tur nge rail kawng tur chu ka hrethiam chiah lo a e rail kawng tur niang saw hello an dah lo eng nge a brick ang deuh kha chuan khi khilai khi a kham ve khawp mai khilai vel khi chu e khai a uai thlak nan a nuam ve khawp ang khilai tak khi chu a pui ve khawp mai. Fit zali te chu ni mai lo maw? A ka awmna hi hei rin aiin a tlang ram ta phian mai a, hei lampang te pawh kham a ngah ve khawp mai, kham eng eng emaw a awm a, engtin emaw ka kal zel dawn a ni hei. Hei helaiah hian Mahanadi river lo awm reng mai a, a cham tha put put khawp mai, mawi khawp mai, saw saw lampang phei chu balu hlir beach kam a ni ringawt mai a ni a nuam dawn khawp mai saw a khai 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 a thuk vel viau ang saw saw lamah saw chuan tlang awm nual a hei a tui hi tihian khutah Bay of Bengal. A zuk pawngah hei lian tawh khawp mai he lampangah chuan eee saw lampang phei chu nuam reuh khawp ang le eee khai mahse nakinah kan la hmu zel turah ngai ila an kal phawt ila tunah tak hi chuan helai vel hi rek deuh laiin hetia ka chhuak leh daih dawn a chuvang chuan helai vel hi ka zuk hnaih theih lai ber ania kawngpuiah chuan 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 kan ding lawk a ni. Lehlam pangah sawn sawn pur kha a awm a kem thum chauh a awm tawh a chutah sawn milo hmuak tu tur a awm an tia chutah chuan chhun chaw te pawh ka ei dawn aniang chu chuan a lei saw thui ve khawp mai hei Mahanadi river eh lui kha a nia chuan thui ve pangai khawp mai tui chu a tam lutuk lo helam pang chu khutah khutah kan hmuh ai khan a tam lo hret a ni hei eh nuam khawp mai sa nuam khawp mai lum vang vang mai hei tunah hian Sawnpur ah kan chaw eh chhun chaw kan ei dawn hei min lo hmuak a pahnih kha chhun phei tawh a ah eh scooty khan chuan thil sakawrin min lo hmuak a ni hian tian hetah nen eh khai khai eh khai kan chhang chhe khawp mai. Helai pawh chu a lut ve ang reng bawk sia a lei hi lian lutuk lo va ka ngai khawp mai mual nasa ngang mai. He lai vel hi an reserve forest area tawp deuh tan tawhin ka hria tiang deuh char char hi ni khi te tangin chhuk char char a a enge a zawl chin kha ka thleng leh tawh dawn nge ni ka hrethiam chiah lova hei nuam khawp mai ha te pawh dam ve leh deuh hlek a chho rei bawk a. Hei Raipur kawngah tilai khian lung toh lawt lian tak mai a lo awm a khi tlang chhip ah khian ahh lian chhiar lung len tlang ang reng deuh zin chuan hetah sir lam atang chuan a chhuak thui ve khawp mai a mahse hei tunah hi chuan a zawn deuh hlek ah ka awm a hriat lutuk tawh lo va dangdai hle mai a hmuhnawm phian mai. Tlang mawi tak tak kan hmu zel a, a lawmawm khawp mai. Mutthilh chu har tawh khawp mai. Chhuah hmana chance a nei tawh mai vawiin chu a ngaihnam lo. Dar hi dar nga leh min sawm nga pakua dar ruk ri tep a hei tukin zing chu chhuah hma tum ber a niang hei helam pawh hian nizan a ka riahna a nia hemi hnungah hian nia hei la hma nuam vang vang khawp mai an tlan vang vang dawn a ni Raipur lam panin. Hetah hian kan pa khua a lo awm a eee khai sial khawp mai saw sawn truck lu a hotel hi a nawm hmel phian mai a hotel niang chu ka ti mai a saw truck lu awm tawp mai a lu ruak chi deuh tawp a ni mai. Hei LZ a rawn thleng ta chiah Raipur kan in hei hi aw hei kan in gate a ni a hei a rawn thleng chiah e aw aw darkar engzah nge rawn thleng. Eng lut tawh dawn a he lampangah hian a nuam dawn khawp mai hei eee changkang ve. Rally kan nei dawn e nuam dawn khawp mai pui mai san ti khawp mai ni pawn. Tunah hian Sadak Arjuni tih ah kan awm mek a, chuan heta thia phei zel hian Nagpur lampang panna a ni a, tichuan Delhi te pawh pan theih vek tawh a, mahse tunah hian South India kan pan tawh dawn ni heta tang hian South thla char char tawh dawn khawthlang lampang panin kan kal ding thla char char tawh dawn a ni Hyderabad lam a dik chho dawn e. Helam hi Hyderabad kawng kha a ni a, hei ka vei lamah khian khi lung tlang chhip tlang chu aw tlang te reuh te ah chhip ah sang tak maiin a awm chho a han lawn a chak awm kher mai an a nalh hle mai chhip ah hian awm ila drone han khalh ila han vir kual tir vel ila a mawi khawp ang le eee mawi lutuk tlat. Hei flyover an sa mek a khi lai deuh ah khan tlang an tan leh tawh a kawng hi lak ngil an tum ruh khawp mai eee khai kawng hi a ngil thei bawk a motor tan chuan tlan a sawt thei ngawt ang tlang ram an tlang ram hi a tlang euh euh a ni bawk a hei tihian. Pui lutuk pui lutuk sawtah sa mek a ni flyover leh four lane inpawlh a niang chu ka ti mai a hei Chennai la ni lo deuh Chennur chu 54 a nia Hyderabad 264 e khai saw saw lai biakin e Roman Roman Catholic a ni maw heng tiang deuh hi chu ka hmu tawh hma pawn. Pui ve en chiang ang. Sen lar mai mai khawp a Calvary tih inziak kha langsar khawp mai. Hei rel a lo kal dawn a kan nghak a rinai kan nghak rei khawp mai saw lamah pawh sawn an ding ve nual tawh a. Umm a lo kal hnai e. An chuang hnem e, an chuang hnem e. A hmuhnawm ve hran pah hrim hrim. Rel hi zawng hei chu tawi hle mai a ka rin a. Thing an va han kit nasa ve a ro chhia a ni nge chu ka hrethiam lo a tam tak a ni sawn atang khan la in tan phei char char mai a saw tam tak a ni tam tak hetah pawh hian en leh ang khua ti lum zual hle mai hmuh hmuh ri ngawt pawn hei tam lutuk tam tak a ni tam tak sawt atang khan a in tan tawh a hei helai hi Lloyds Metal and Energy Limited tih a ni a a pui hmel deng deng khawp mai khua maw ka ti atang a chhak atang khan a eng lutuk a saw sawtah sawn zanin a ka riahna tur thlen hma kem 12 vel a ni tunah hian kem 12 vel a awm a a tlan ve leh deuh hlek dawn a ni a pui khawp mai a. Helam hi ka rawn kalna kha a ni a chuan hei hetah hian cross pahnih lo awm tlat mai a eng nge maw awmzia ni Telangana chhungah ka awm tawh a cross in mit a la thei khawp mai. Hei Telangana chhung hi ka lut tawh dawn a niang ka tia TS a inti deuh vek tawh a registration pawh hi hei hi a inrina te pawh ni mai thei a ni helai lui hi tlak dan an nei lo chiang em em leh nghal a hei a hlauhawm khawp mai an petek thlang tih hlawm alawm le a thuk ve ang reng dawn si a khutah hetlam pang. Awm khawp sa tha khawp ka ding lamah hian flyover an siam dawn a helai forest hmun hi a thlawh khan dawn niang chu ka ti mai a mahse kawng hi a nuam lo ve tho mai helai tak hi chu tiang hi tam ve reuh ang reng khawp mai. a khu bawk sia kawng siam mek flyover in a kalsan tawh dawn avangin an ngaihsak lutuk tawh lo aniang tiang hi a thui ve riau mai. Zanin ka riahna tur hi helai hmun hi Khagar Nagar tih nge mawni hi ania tlem 70 vel chauh ka la tlan a ka tlan sual nen belin mahse Sawmruk velah hotel a awm leh daih mai a chuvang chuan a laklawh lutuk a hei Pazo din nen kan inbia a hetah hian ka riak mai dawn a ni helai deuhah hian helai vel sawlai deuh lawkah sawn riahna tur a awm dawn a a khua hi a lian ang reng khawp mai khawpui lian tak chu a ni hei le ka pawh leh ta a National Highway 4 lane ngei mai kha hemi hemi hian eng nge a zawmpui chu ka hre chiah lo Nagpur lampang nge turu khawp mai hei helai vel hi chu chuan tuna kha a ni a eee khai light a current thil hrui ban pawh a bawn thei khawp mai eee khai an kawng siamna khawl chu a pui ve hei a ke hi tihian a hran a nei a tihian a tlan ang a a chhung char char aniang chu ka ti mai a a pui khawp mai a kawng a siam nghal char char aniang e kawng a zau bawk a a tlan slow motion ruih mai a chak loh hmel thei khawp mai 13 14 pawh a ke thep a maw tih mai tur hlawm. Helai hian tlang khi khat hnih thum linga awm deuh chuai mai a tha siama selo neihna tlang a collection a ni sial khawp a hmunah chuan a pui khawp ang. A pui ve JCB phur sawtah JCB hlir en lawk teh ang a han pui ve a phur hnem tha a ei nau lo JCB hlir khai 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 a budget ui thei khawp ang hmun pui rem rem ve Helai chu eight lane a ni ringawt lawm pui lutuk kalna tur ber pawh ka hre lo a thlangah pahnih helai hian pahnih a awm bawk a a zau deng deng e. Ka hma lawkah sawn dam a awm a chuan hei helai hian Kristian thlan mual a lo awm a u cross te pawh a awm nual a a inphum pawlh ve deuh nge ni hrethiam chiah lo a hei helai mi chu a danglam khawp a danglam em a danglam lutuk chuang lo em hrethiam chiah lo. Tui hi an la khuap dawn chauh a niang hei chhan chu saw saw lampang sawn la bei mek a tui hi la tling khawm lo tui a tam vak lo bawk nen hei putah phei chuan eee khaih khu enge kel ami a nih khu kel in putah pu a awm bawk a pu an zui duah duah mai tam ngang mai a an rawn dai kai vel a ni helai lui hi chuan khutah khuan suspension lei a awm a aw haw Howrah ruih mai Howrah bridge ruih mai ah chuan a lampang hi Hyderabad a ni. A eng a rawh a rawh a dam tak chu khi zawk khi ni ang a a rawh a ni leh lo khi khi a chhak lamah khian tui an khuap zawk a nia ka hmuh sual khi khi te khi a pui tak mai a awm alawm a thlang lampang hi chu eng nge eh tui an paih thlak khan a tam lutuk ngai tawh lo a niang khimi chhakah khian tui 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 a tling viau tur a ngai zawk teng a dik zawk hmel khawp mai. Hei tui vawt kan lei lawk a kawng hi hi chuan a lang chho lutuk lo a chho ve chho lutuk chu ni lo mahse a chho deuh char char tawh mai a nizan lam leh hmanni deuh atanga Padodina rawn sawi ang khan a han sang chho ve ta riau mai. Hetah hian ahh we are from ahh which city Petapeli eh Petapeli peli atangin an rawn kal a hei Instagram account kan inhrilh leh dawn a hei hetah hian maw hei hi tikhan kan inhrilh deuh tlak tlak mai a ni Instagram account hi tihian an ti lawmawm thei khawp mai eh okay thank you. Tunah hian we produce black but our lives are eh our views are green tih lo inziak a enge eh kawl la chhuak tu ten an zia aniang chu ka ti mai a hei saw chulai pawh sawn enge inziak helai hian in daram ami ka bam bik lo hei. Helai vel hian lai nasa ang a hian e saw e khai Godavari lui pawh lang ta India ram lui lar zing ami kan leh dawn hlauh mai hei le Godavari lui kan mek ani. A chhak lampang chu en a en lutuk theih loh niin min en khalh deuh a thlang lampang pawh ni mai mawl ve phut mai lawm thlang lampang deuh khu chu lawng lian an awm lo tlat a thuk vak lo maw ni le. Hetah hian Godavari Drinking Water Supply Scheme Phase One Hyderabad Metro Water Supply and Sewage Board tih vel a inziak a a pipe chu lian e chuan hei tui pawh a awm mang lo mah he an pipe zo vek ania ka hrethiam tawh bik chiah lo. A pui ngar ngar e. Aw helai hian sai a awm a fel khawp mai a aw hello ah tunah hian hei an kawt kher ah hian an tlan vel a ni ah restaurant ah min kalpui a min thlah thlap a min rawn lam leh a chuan ah an elo ah temple ah te kan kal a khan kan han thlir a sightseeing kan nei a ni eh khai thian thar ka char nawlh mai a ti lawmawm khawp mai. Hunah chuan report tur tam tawh ngawt ang. Report ngaithla turin kum tawp lamah chuan kan inhmu leh mai Kan inhmu em em ang. Khawi inchimei ang. Hei ezet a Silipet Telangana a rawn thleng a tluang takin kal dawn nia aw. Ka lawm lutuk tlat ka mu tui bawk a. Tikha chuan Hyderabad kan ti ve thei ta vawiinah chuan kar khat leh ni khat hnuah a ni bye bye ve ve. Bye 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 chhawng deuh in le. Hyderabad khawpuiah a chhungah ka awm mek tawh a hei a rinaiin a chep ve ang reng mai a tlang ram ve ang reng bawk sia kawng hi zau lutuk lo a. A a dik dawn e. Daruk leh minute sawmli pakua nia Pu George te in hi ka thleng tep a helai hian kan en chhin vel a hei helai hian dil zau em em mai a lo awm a saw saw lai India flag saw ahh Agartala mi ai khan a lian hret mai thei a ni a pui khawp mai Agartala mi kha lian hle a ni saw phei chu pui tak a ni a thui hau tak ngawt ang chuan hei helam pang hian vei lamah hian saw saw sawn in nalh tak mai mawi tak mai eng tak mai a lo awm a chuan saw eng nge milem lian tak tak a lo awm a hriat chian a chak awm tawh khawp mai. Helai thir sakawr lo awm ve ngat a ni. A dai nuam phian a, a boruak hi a lo nuam khawp mai. Wow. Eh. Welcome, welcome.